Manipur tualchhung buaina chhuak avanga hun engemaw chen school khar a nih hnuin vawiin atangin pawl khat atanga pawl riat tan school hawn tan a ni tawh dawn. Chief Minister N Biren Singh chuan thawhlehnia press conference a neih ah school hawn a nih tur thu hi a sawi a, Meitei leh Kuki lo neitu ten an hna an tan leh theih nan phai leh tlang vela bunker siam te thiah vek a ni ang a, venhimna khauh zawka kengkawh turin sipai kan dah belh bawk ang tiin a sawi zui bawk a ni. Manipur tualchhung buaina thunun tur hian Army bakah Central Force eng emaw zat tir luh an ni tawh a, buaina hian thla hnih a awh tawh avangin mipui nunphung a ti buai nasa hle a ni. Buaina kaihhnawihah hian mi eng emaw zatin hliam tuarin nunna chan mi tam tak an awm tawh bawk a, in leh sakhaw hmun eng emaw zat hal leh tihchhiat a ni tawh bawk a ni. Chief Minister chuan Manipur-a hnam hrang hrangte chu Lungrual leh pumkhata awm a tul thu sawiin, Inlungrual takin kan lo khawsa ho tawh a, kan chhunzawm zel dawn a ni, a ti. Tualchhung buaina avanga in leh lo tlan chhiat san te tan pawh a nawmna tur ngaihtuah mek a ni tih sawiin, Relief camp-a khawsa mek te chu thla khat chhungin an chenna tur sak hman an tum tih a sawi. Relief camp hrang hrangah hian mi si nga vel an la khawsa mek a ni. Kuki pawl ten Meitei leh Tribal te inkara buaina a chhuah hnua Dimapur atanga Imphal National Highway Number 2 an dan chu thawhtan ni khan an ti tawp a, kawngpui dan an tih tawp nu hlawk. Thawhtan ni zan khan Kuki pawl hotu pakhat chenna in chu misual ten an hal sak a ni. Tribal body Indigenous Tribal Leaders Forum chuan thawhtan ni zan khan Churachandpur atanga kilometre nga vela awm Songpi-a Kuki National Organization spokesperson Seilen Haokip in chu misual ten an hal sak tih a sawi a, a kawta a car ding pawh a kang chhe vek bawk. Hliam tuar erawh an awm lo nia sawi a ni. An inawmna hi a fal a fal deuh avangin hmun dang kang kai lovin an thelh thei niin an sawi bawk a ni. Supreme Court chuan Manipur sorkar hnenah an state-a buaina thleng mek thunun tura hma a lak dan leh harsatna tawkte chhawmdawlna kawnga an hmalak dan kimchang chu July ni sawmhma ngeia report theh lut turin a hriat tir a. Chief Justice of India, Deputy Chandrachud leh Justice PS Narasimha leh Manoj Mishra awmna bench hian Thawhtanni khan tualchhung buaina chhuak chungchanga Kuki te petition theh luh a ngaihtuah a. He hunah hian Manipur sorkar aiawhin Solicitor General Tushar Mehta a inlan a, Mehta chuan petition theh lut te aiawh Senior Advocate Colin Gonsalvi hnenah an state-a thil thleng mek chu a chi bing leh sakhaw bik zawng anga kalpui lo tura ngenin bench hnenah tualchhung boruak chuan zawi muangin that lam a pan chho zel tih a hrilh bawk a ni. Heti lai hian Gonsalvi chuan Manipur sorkarin court hnena buaina tireh tura hma lak a intiam reng chungin a intiam tirah buaina chhuak vanga Kuki hnam thi mi sawm an awm chu Pathianni khan mi za sawmah a pung chho tawh a ni, an ti a ni. Rural Women Upliftment Society chuan Churachandpur Hospital leh private practitioner te hnen nena thawk hoin Thawhtanni leh nimin khan Churachandpur-ah tualchhung buaina chhuak vanga in leh lo tlanchhiat san Relief Camp-a khawsa mek te tan Health Camp an buatsaih a. Health Camp-ah hian Churachandpur Hospital-a doctor pahnih leh private doctor pahnih te chuan damlo te enin RWUS hian damlo inentir te hnenah a thlawnin damdawi an sem vek bawk a ni. Manipur-a Zofa te tih chimih leh nuaibo tumna kal mek chuan thla hnih a lo pel ta a, he hmalakna tenawm tak hian kian zai reng a la rel lo a ni. Zo Reunification Organisation chuan hengte hi khawvel mipui hriatah sawi ngaiin a hria a ni. Thla hnih kal ta chhung khan Zofa te leh Meitei te hi an inthen fel thlap tawh a ni. Rilruah an inpawh lo mai ni lovin an inhlat tial tial a, engkimah ramri a inkhem a inkham fel ta a ni ber a, inremna kawng hawi turin hmalak ngaihna a la awm thei lo a ni. Hei hi Zofa te leh Meitei te ram inrelbawlna pakhat hnuaia dahkhawm reng tum chu thil theih a ni lo tih a ti chiang hle a ni. Meitei Chief Minister leh a thawhpui Minister leh party lama mite tin Meitei khawtlang hruaitute thusawi atangin Zofa te leh Meitei te hi inrema chen ho an duh lova, a che thei ang bera puiin an ram va chuhpuitu leh dan lova pem lut tia dawta puiin nuai chimih an tum chhunzawm zel a ni. Manipur sorkar Police leh Civil lam ni se Meitei thuhnuaiah vek an awm a. Anni lahin inthup lovin Zofate chu nasa takin min bei mawlh mawlh a ni. Dan mumal a awm lo va, thil nih phung a buai vek a. Hmun hrang hrang atangin India sorkar hian thuneihna la mai se tia rawtna a awm reng chungin Biren kaihhruai sorkar chu a la ding nghet tlat a, Meitei mipui pawhin an thlawp tlat a ni. Hei hi Zofate tan chuan Meitei nena rorelna inṭawm a beidawn thlak zia a ti lang chiang hle. Meitei ho heti taka nunrawnga an che a, Zo tlangval David Hmar a lu an tan a, biakin bula an tar leh a taksa chansawma diriam hleihluaka an sawisa hi Zofaten engtikah mah an theihnghilh tawh dawn lo va. Chuvangin Meitei leh Zofate hi sorkar pakhat hnuaia awm ho thei kan ni tawh lo a ni. Zoro chuan Manipur-in a awp mek Zofate a hnam anga nuai bo an tum mekna atanga damkhawchhuak tura an beihnaah leh Manipur rorelna laka la hrang tura India sorkar an ngen mek hi a thlawp a ni tih hi kan puang nawn leh a ni. Khawvel hmun hrang hranga Zofate hian tuna Manipur state hnuaia Zofate beihna hi an thlawp reng dawn tih hi Zoro chuan a chiang a ni. Hetianga thlawpna an hmu thei hi lawmawm a ti hle bawk. Kan tanrual chuan engkim kan ti thei a. Kan ti bawk ang, Lalpan min pui rawh se, tiin Zoro chuan press release an siam a ni. Manipur Meitei helho te hi Mizoram paltlang tir a him ta lo. Mizoram state ralmuang tak leh a micheng te ngei pawh zalen taka kan insul pel suau suau lai hian Manipur Meitei ho chuan Manipur tlangrama Mizo hnahthlak te suat mang vek tumin an che rawh va sawt hle a. Mizoram chhunga Meitei hnam kan kawl ho te leh an mikhual Meitei ho te che vel Mizoram paltlanga Meitei vei vak te hi Mizo te hian kan thli thlai a hun ta hle mai. Myanmar sipai sual ho te han tanpuitu te an ni bawk a, an Meitei nihna identity card neih ringawt pawm loh tur Mizorama mahni veng chhung mite hriat chian Meitei mi ni lo tawh phawt chu fimkhur hle a ngai. Myanmar rama Meitei hel ho thahnem tak cham bang mek te khi Myanmar sipai misual ho han tanpuitu te an ni a, Manipur tlangram Mizo hnahthlak ho thah chimih vek tumtu te an ni a, Manipur phaizawl Imphal Valley-a luh dan kawng an dap ru nasa hle tih hi Mizo mipui ten kan hriat a ngai. Meitei ho hi Tamu, Myanmar Tumore, Manipur lam atangin an lut thei tawh si lo va, Mizorama Meitei thlamuang taka cheng sa te ni si lo. Myanmar lama Meitei hel ho khawsa mek ten civil mi zingah Mizoram paltlanga Assam, Cachar, Jiribam road zawhin Imphal phaizawl an lut thei tlat mai hi ngaihtuah a tul hle. Mizoram tanchhana Meitei firfiak lut chhuak te hi kan man vat zel loh chuan Manipur Mizo hnahthlak te suat mang vek tuma an khawpui Imphal pan tur an ni. Mizoram Police check gate zawng zawng ten zawhte hmaah sazu an tlan tlang ngai lo ang hian Manipur Meitei firfiak te chu Mizoram chhung pal tlang tir loh hi Manipur Mizo hnahthlak te kan puihna a ni e. Tunkar chawlhni vel atang khan Manipura Zo hnahthlak te leh Meitei kar a lum zual a, silai pawh a puak leh tih thu dawn a ni. Chawlhni khan Meitei lamin David an ti hlum a, an chet dan rawng hle. Hei hi Zo hnahthlak lamin na an ti a, thalai rilruna te pawh Valupa ten an khap dai hram hram a ni. Leimakhawng leh Saikul velah silai a puak leh a, Leimakhung vel hi chu chawlhkar liam ta tawp lam atang khan an inkap tawh. Nunna chan leh hliam tuar zat hriat a ni lo. Manipur atanga thudawn danin Meiteiin rawng taka an tihhlum David hi kum 35 niin Langza khawmi a ni a, chawlhni tu khan rawng taka thah niin a ruang la tur pawhin silai hmeh puah a ngai a ni. Churachandpur district-a Langza hi kawm khua a ni a, hmar chhungkaw 30 vel an awm. Tun buaina avang hian hmar hi hmun dangah an tlan chhia. An lei let en turin David hi an khuaah hian a kal a ni. Zohnahthlak khua leh ram venga duty te awm lohna a ni a, Meitei lam hian lo manin an sawi sa ta a ni tih thu dawn a ni. Langzaah hian Meitei lam hian in an hal zui a, David ruang pawh kang mei karah an dah niin an sawi. Chu chuan hriatin Zohnahthlak lam an thawk chhuak nghal a, Meitei nena an inkah hnuah a ruang hi an la thei ta a ni. A ruang hi tlai lamah Churachandpur panpui a ni a, mipui thahnem takin an lo hmuak a ni. Mipui rilru a na a, hmanraw tel lo pawha thawh chhuah tum tha lai an awm, an inkhap a, an bengdai hram hram tih thu dawn a ni. Churachandpur District Hospital-a ruang dahnaah tun tum buaina nunna chan mi za chuang ruang dah a ni tawh a, District dangah chutianga dah te. vui tawh te an awm bawk. Kangpokpi District-a Leimakhawng khua leh Saikul khua velah tun hnaiah silai a puak a, Churachandpur atanga thudawn danin heng hmun hnih bak hi tunah rih chuan Meitei tana kal theihna a awm awm rih loh avangin hmun danga zo hnahthlak te awmnaah chuan inkah tak tak a awm rih lo a ni. Tuining khuaah Meiteiin zo hnahthlak te an kap a, chu chu zo hnahthlak lamin kap letin bunker-a awm Meitei ten nunna an chan a, Meitei mipuiin Chief Minister-in nunna chan te ruang hi a en tur a ni tiin an phut a, Chief Minister hi chawlhni tlaiah khan a kal a ni. David Thiak tihlumtute Zo hnahthlak lamin bei letin an kap hlum a, Manipur Chief Minister in a hmunah a tlawh a, Meitei ruang hmuahnaah a tel ve tiin social media a darh a, Manipur-a Zo hnahthlak te chuan chutiang a nih loh thu an sawi. Manipur-a tribal leh Meitei inkara buaina thleng mekah State Chief Minister N Biren Singh leh Rajya Sabha MP RK Leisemba Sanazaoba te chu tribal beitu mamawh pea fuihphurtu-ah tangah puh an ni. World Kuki Zo Intellectual Council General Headquarter thuchhuak chuan Meitei firfiak leh police tang dun chuan Inrinni zan rei lam khan Churachandpur District-a Chinglangmei khua in 20 chuang hal ralin A khawmi mi pathum an man hnuah an zinga pakhat rawng taka an sawi sahlum chu an dem hle tih a sawi. Hei hi duh tawk mai lovin Chinglangmei khaw thenawm Langza pawh bei lehin he khawvengtu volunteer te nen nasa takin an inkap zui tih a sawi a ni. He thil thlengah hian Manipur Chief Minister N Biren Singh leh Rajya Sabha MP RK Leisemba Sanazaoba te chu langsar takin Meitei lam tantu leh tuamhlawmtu zingah an tel tih sawiin Manipur-a buaina chhuah chhanah hian a tir atanga tun thlengin Manipur CM hi a tel a, remna leh muanna a awm thuai theih nan Manipur state-a thuneihna la a President rule-a dah turin sorkar laipui kan phut a ni, tiin thuchhuah chuan a sawi a ni. Manipur tual chhung buaina avanga Mizorama sahimna zawnga rawn lut zirlai an awm belh zel a, tun dinhmunah Mizorama district hrang hrangah zirlai sangkhat leh zanga chuang an awm tawh. School Education Department Director Lalsangliana sawi danin, report hnuhnung berah zirlai sangkhat leh zanga vel school hrang hrangah admit an ni a. A hnuah Mizoram chhunga school zawm an awm belh neuh neuh avangin zirlai sangkhat leh zanga aia tam an awm a, private school-a lut an awm bawk. Lalsangliana chuan Manipur mi leh sa Mizoram chhunga admit te hi sorkar school-ah chuan a thlawn veka kaltir an ni tih sawiin, Lehkha pawimawh mumal tak nei thei lo te pawh an dinhmun a harsa tem avangin admit an ni tho a, midday meal te pawh an dawng a ti a ni. Manipur atanga Mizorama sahimna zawnga lo lut hi mi singkhat leh sanghnih vel an awm mek a, sorkar mai bakah tlawmngai pawl hrang hrang ten tanpuiin Central yma in transit camp a siamah mi zanga chuang an lut tawh a, heng mite hi a remchan dan angin veng hrang hrangah siamdar leh thin an ni a. Hetih lai hian ral tlan rawn lut hi an tlem hret hret a, mi engemaw zat chu an in lamah an haw leh tawh bawk a ni. Manipur atanga ral tlan lut te hi a tlangpuiin Lamka leh chhehvel ami te an ni a, heng ral tlan te hi veng hrang hrang, Vaivakawn, Chanmari, Mission Veng, Mission Vengthlang, Hlimen, Tuikhuah Tlang, Arm Veng, Electric Veng leh Kulikawn Vengah te an siam darh leh thin a ni. Transit camp enkawltute chuan ral tlan lut zinga thenkhat chu Phai lama lehkha zir chhunzawm turin an kal niin an sawi a, hei bakah hian Manipur sorkarin pawl kua chin chung lam sikul luh tur tia hriattirna a chhuah avangin haw chho an awm nual tih an sawi bawk. Mizorama Manipur raltlan te hi Central yma chuan an remchan dan angin an hnathawh tur an zawn chak thin a, thenkhat chu mi awmpuiah tangin mi huan enkawltu leh nitin inhlawhna te an zawn sak bawk thin a ni. Mizo te hi rik hlut ching, ar buam hah lang maia ri hluaia reh leh mai thin kan niin a lang a. Chutih laia kan thenawm state a tharum thawhna ni men lo a awm laia kan pawl lian te leh kohhran lam te an ngawi thei em em mai hi chu a mak ngawt mai. Ka nu nau Zofa za chuang an thi tawh a. Khaw zahnih chuanga in sang sarih chuang hal sak an ni tawh bawk a. Pathian biakin leh a thawktute chenna 354 hal a ni tawh bakah Ka nu nau Zofa Singli sangkhat zali 25 te chu mahni inlum luah ngam lovin an awm mek a ni. Tharum thawh ve ila, Mizorama him taka awm Mizo te chhul khat kual ni ve lo te lakah thinrim hri thla ve ang u ti zawnga chet lak a awm loh hi a lawmawm tak zet a, kan state muanna kan vawng him hi a lawmawmin kan sakhaw zirtirna nen pawh a inmil hle a ni. Chutih lai chuan Mizoram mipui zingah social media lama han inhrithlap bawrh bawrh an awm te pawh hi hriatthiamna nena dawh a ngaih chin awm ang chu. Thuthlung hlui hun lai anga mit aiah mit ha aiah ha ti lova muanna kan la vawng him hi Mizo hnam kan puitlin leh remna leh muanna duh hnam kan nihna lo lan chhuahna langsar tak pakhat pawh a ni awm e. Kum 20 zet ram buai tawh hnua Mizo mipui ngenna leh duhdana Mizoram tana zalenna sualte ramhnuai atanga lo haw a, an ral thuam tunga tun thlenga state ral muang ber te zinga mi kan la ni thei ta zel pawh hi remna leh muanna duhtu hnam kan nih vang a ni. Chutiang a nih mek lai chuan kan thenawm, kan depah thlahtu thuhmun kan unau Zofa ten namen lovin tharum thawhna an tuar mek a. Manipur-a hnam lian ber Meitei hovin an state sorkar chakna hmachhuanin kan unaute thatin an in leh lo bakah an Pathian biakin tam tak an hal chhiat sak tih kan hre vek a. Chutianga kan unau Zofa Kristian ni bawk ten ni 61 chuang zet tharum thawhna an tawrh hnu chauva thawh tan nia MKCC leh Presbyterian Kohhranin thuchhuah an siam ve ta chauh kha mak tih loh rual a ni lo. Mizorama pawl lian ber Central yma pawhin Manipur atanga sahimna zawnga rawn ral tlan te tanpui kawnga an thawh that viau lai hian Manipur-a kan unaute thlavang hauh nat deuh erawh chu an tlin lo tih a lang chiang tawh a. Churachandpur-a inti Mizo bik riau te inzawmkhawmna pawl thurawn duap tak an lak thin vang ni maw? Keimahni'n Mizorama a taka kan tawrh ve loh avanga unaute kan Kristian pui ngei te hlamchhiah thlahthlam kan ang ta ber mai. Kan unau Zofate lakah hlei an len a, tharum an thawh a ni satliah tawh lo asin. An Chief Minister N Biren Singh-a Manipur State sorkar hian firfiak pawl Arambai Tenggol leh Meitei Lipun te bakah an State Police te hmangin kan unaute hi nuai chimia an ram chhuhsak hi an an tum ber a ni tih a chiang tawh a. Kan unaute chep dan tur hi kan suang tuah thiam mai awm e. Chu mai pawh ni lovin kan ram Depkachar District khawpui Silchara hmun nei All Assam Manipur Youth Association te chuan Mizoram chu kan chak lakna kawngpui ber dang chata ei leh bara hreka min vau min vau tawh a nih kha. July ni hnih zing khawvar hmaa Langva khua a Churachandpur District a David Thiak an thah tawh a hnu hmana a lu an tan a, pala an tar tih thu te han hriat hi chuan Mizo pangngai thinlung chu chemtea viangin an a vawng vawng tur a ni ringawt. Chutiang nia vang erawh chuan Mizoram atangin tlangval rual ralthuam nen thawk chhova tharum hmanga kan unaute thlavang han hauh lam kan sawi lo. State danga thil thleng a nih avangin kan sorkar leh mipui pawhin tih theih chin tawk kan nei a, thadum tharum thawh zawng phei chuan chet lak a rem lo tih kan hre vek. A hmun Manipur-a thil awm dan thli thlaia han kal a, han zir chiangtu National Federation of Indian Women-in An thil hmuh an sawi te hian rilru chu a tina zual. Anni hi Delhi hmunpuia nei India ram huap pawha pawl lian tak an ni a, vai emaw ringlo mite tia kan sawi thin te an ni. Manipur-a kan unau Zofa te nena thisen inzawmna nei lo leh Kristian sakhaw zuitu inkhawm tlut tlut an nih a rinawm lem lo. An General Secretary hi a hming bulah Eni a dah vangin Kristian chu a ni mahna. Rahul Gandhi han zin kha chu politics thila hlawkna atana kala bjp chuan an puh mai thei a, awm lo lutuk pawh a ni hran pa lo. Mahse Mizo pawl lian leh Kohhran lam an ngawi rei lutuk hi chu Prime Minister Narendra Modi ngawi rei lutuk hi a ri a ring em ni tia an sawi ang chiah hi kan pawl lian leh sakhaw lam hruaitute ngawi thei lutuk nen hian a tehkhin theih awm asin. A taka kan tawrh ve loh avanga kan state thenawma kan unaute tawrhna kan uipui tuilian thlir liam mai mai thei hi chu a mak thlawt a ni. Kan thenawm ram Myanmar leh Bangladesh atanga ral tlan rawn lut te hi kan unaute tho an ni a, kan lo ngaihven a, kan lo tuam hlawm hi kan tih tur dik tak a ni. Chutih rual chuan kan unau dang India rama kan chenpui leh khua leh tuite tawrhna rapthlak tak chungchanga kan ngawi rei thei a, Kan ngawi rei ta lutuk hi chu in en let ngaih ngei chu kan ngai a ni. Thu chauh hla chauh piah lama kan unaute thlavangna zawka kan hauh hi a hun ta tak zet a ni. Mizorama political party ding hmasa ber Mizo Union khan Zofate chenna ram insuihkhawma rorelna pakhat hnuaia a awm an lo tuipui daih tawh a. Mnf party pawhin kum 1961 a an din an din tan atang tawhin an thupui ber pakhatah an dah nghal. Chief Minister hlui Brigadier T Sailo pawhin Kum 1948 khan Zofa te insuihkhawmna pawl Zo Reunification Organisation, ZORO, dinin hma nasa takin a lo la tawh a. MPCC leh zpm te pawhin ngaih pawimawha an neih a ni. A a kohhran ang zawng pawhin kan hotute tawngkau chhe kan haw teh ang. Manipur Presbyterian Kohhran khi Mizoram hrin a ni a, kum 1910 khan Savawma, Vanzika leh Taitea ten Bible check leh Mizorama Pathian thu an chhut ang ang kha Senvawnah a hnan phur a. Kha kha a bul tanna a ni a, a phuntu tak chu sap ni lovin Ardala a ni. Sap tlangvala Robert Watkins nen Thahdo Pioneer Kuki Mission an din a, Ardala kha a dintu leh thawk zuitu a ni a, Sap tlangvala hian sap ramah sum a tuak thung a ni. Hetianga Mizoram hrin Kohhran te biakin tam tak hal chhiat a ni a, Kohhran mite an mangang a nih chuan Kohhran lam pawh hi a tak taka an chet chhuah a hun a, tlai tawh tia kan sawi rualin tanpui an la ngai dawn chauh pawh niin a lang. Chutiang bawkin kan tlawmngai pawl leh zirlai pawl te pawh hian tharum thawh zawng ni lovin Manipur-a kan unaute thlavang hi na deuh taka kan hauh a hun tawh tak zet a ni.